Sairang police station lawk lai vel a nuam hle mai a hei hi civil damdawi in pan pheina Sairang PHC hei kawng helai hi police station saw maw an police station area hi nuam hle mai hei heng hi Lairam motor an man a nih hmel then truck lian hi maw helam helam hi civil hospital Sairang damdawi in panna a ni nuam ve aw heng lai hmawng te hi a nuam hle zar duai mai a dai thingbuk hnuai chu lo dai nuam a ni hei Sairang a nia lum viau na chu thingbuk thing a tam a hei a dai nuam hle hei hi. Damdawi in panna kawng a ni saw lai chu lam khuang te hei police station area chhung kha a ni saw lai chu station building thingbuk a nuam hle a ni lam khuang a lian bawk a an upa tawh ngawt ang heng hi helai hi thingbuk nuam tak a ni helai hi helai hi hmawng hi lam khuang a zam hman a nih dawn hi. Hei hei hian khi lai khi khi mawng kungah lam khuang a rah tlat mai khi ah a zar nuam khawp mai he lam hi damdawi in panna kawng kan tih tawh kha lam hi saw lai saw lam khuang kung nuam hle mai boruak a nuam a dai nuam a ti dai nuam khawp mai Helai mi te khi lam khuang hlir a ni hei helai hmawng kan sawi kha hmawng hi a zung hi hei awm tuat mai a lam khuang a hma chuan lam khuangah a zung a thlak a ni hei hei ti hian hmawngin a zam hnan vek tawh a ni hei ai hi maw nuam hle mai nuam tak a ni hei helai hi mihring han thut tho engna tur police station chhungah hian an siam a ni hei pipu ang reng deuh te maw.